amount ang zong in soita la ingzat nge imamo noi khatle singa te chu omta selang chuanin azirn school kha om theiturin fakna kha kamama sa de uberin ka ria voindia ithil ti tum ahi chu school hon itum khani de ubera zo khwa lem kholian ve de zo ka pe chuanin an mystery thiam om chunte kum khat don don anin nga ngai chang te lo om thina in dailo na lon sa ema phasa khar satna wangin school te kan du chen te kan kal ve theilawa all rupol sarigan nila trang hianin tukver frame ti vel te pe chu ka siam thiam ve tran to a Carpenter master school din tur hian roma na kalo siam ta ke marem shiat na in tihan ka kal ve mop moba hobby anga zirve du entirnan manin chunga thil hote polo ti ve don ta se har satna nei te tan special class kha hontel kha kan ril ru vele boka adata lo pitch le tur hi Chhuantea Furniture works sa Ch&Ng PC lal chuan moya ani hian kumsomni chuang ton sia tan lo nei to a min chung thanem takan lo khoi pi ala ma kitchen cabinet te po songa chuang no khoi to ani tin mi puita na ol samjok na ti in ready made te pon no sia ma chu ol sam taga mi puita nan lei thei tu ran chop chwa ani a chu mi pela ma chuan Carpenter master school CMS mystery le thiam mystery thiam tak tak te an zir chwa theina turin tu na hian school din tu mek bokani ole kan ngai thakang khan Chhuantea Furniture works noi tang khan thil tam takan siam chote kan ngai thla a ta chuanin har satna alo om ve thina malin zok ka lak don chuanin mystery in dailo na alo om thin ta ni ti che chuanin midang dang te po hian mystery du khop dailo na an lo na ya tin zo khwa lem kholian ve deu zok a pe chuanin an mystery thiam om chunte kum khat don don anin nga ngai chang te lo om thina in dailo na lo na sem ema ti chuan chumi ngai tu na kal zela chuanin thalai na tho tur nei lo le thiam lo engma zat an lo om ti kha kan lo hre ve box sia chumi tang chuanin he ngai tu nei lo peng chok ta Carpenter master school din tur hian roma na kalo siam ta ke marem shiat na in tihan ka kal ve mop mopa ganin in do kana min hu sakang khan le kabu te kabot sai ve kha ka chu ala final chelo ka lati ve chhome kani ta chuanin khol workshop lam pa te po khol te ka in bot sai chhove a khol te ka siam ka in le khol ve tihan in ka ti chhove mek zela ti chuan zirna school chu lo om don ta se elpui tur khan lo om ve te zel mai lo ni a mar chu hei tak hi ka van nei na lo ni vele te zela elpui tur an om la ya hi ti chuan engwangin nge zirna school chu din tala an thlanbi kang che ti zona lo om thein ka ringa ta chuan mian thlanbik na tur chana chuan in muang khian ka thil siam tha tak tak te moi tak tak te mangin kan zirtir dona chu mai ala nilawa practical kan zirtir ba ka zirlai bu te mang khanin blackboard a theory kan zirtir anga computer mangin 3D in kan entir bokanga practical in kan ti tiranga chumi pialam pa chon king kan furniture siam shal tlak nge yakhi an khoi tel ve dona wangin mystery kan zirtir tur te hian in thiam na tak tak an nei pa the dona thariat chhung lakin mystery thiam taka kan chhuwa theinga hei hian thalai e zona nei lo tam takte thiamna apek chhuwa thei nge pok be se bok ani ti chuanin azirna chu omdon ta se a thadon em ti zona le chana te kalo nei ve a ti han Google Drive mangin kalo zir chiang ve a mi som sari mian chan saka kan muang khianin a thadon a thalu tukang ti ram ro ti theitum ro tin mian chan saka mian pur sak em boka ti chuanin a khor se hi ti han kalpui kan lo ril ruk ve a amasavera chuanin atui hrim te thiam du hrim te khang ho khat thlariat chung zirna hun kan bot sai sakanga ti chuanin hmasawn bel du te tan an zir du lai bik angka rohman kan siam pui bokanga tin sarkar nuaya eng department mo ina rontir an nein thatakin kan lom takin kan lo dong song bokang chuan hobby anga zirve du entirnan manin chunga thil hote polo ti ve don ta se har satna nei te tan special class kha hontel kha kan ril ruk vele boka ti chuanin kal chau kan tuma ti chuan azirna lama hian min pui turin heng ka thian fel tak tak te mystery lama bo an ton hriat hi belkom taila kumsomli don chu tling hlawmang chu tiang anga ton hriat nei tha tak tak te chuanin rem chan dan anga min pui turin rom man na ka siam fel puya teng kanin be fel to boka teng chuanin ma ka lo la chho ve tin voinia hianin chumi za chumin pera utin lo ka soi theilawa theito pilo chhuat to na hianin chumi za chun kan pui veng che min ti na piang hi lom takin ga dong song thei don ani kalome lomom le mai idor ming hi nangma ming ani atiro ti chuan kumsom ni le panni velzet ton chat lo ilo nei to ti kha in ziak boka kumingzati ni Ch&Ng nge bulletin middle school ka kalai tangyanin kapuhi ka mystery ni wan ka thok vetrana Paul rupol sarigan ni lai tang hianin tukver frame ti vel te pe chu ka siam thiam vetran to a mar chu ka
ka file ka ziang de ule kanin khosa khar satna wangin school te kan du chen te kan kalve theilawa kum som ni kan tlin ma tangin kan thok chho ve tana mar chu mystery tia tun ang level thleng tur te chuanin kum som chuang vel te chu kan lo kal na chin te chu ni venga mar chu tunlaya mitam tak na thiam lo mystery bul kan tran tak tak chu middle school ang vel de lo ni ve to nei chu ale kha ka kan hmasa du dewa kan ron chu de tha kan ni le kan jiri te somang kan hong me nge tuna puchuan te thil ti hi kalo ngai to amak deuh mai chu hemi show ka jury don ti ka hriat ma kar masa le chhovel te po khan neng chu ka ngai to na om lat mai ni carpentry works chung cha ngai hi chu mi ka ngai to na om na chana po chu hei wai me te pon ania chana chun ko shan te pon cement mystery training te in board sai trina anga mo chana chun hlo kin na po kan mu thowa mu po amaro chu kanan tia vai mystery chu kan thak thei thlat lo kan replace thei thlat lo mai ni cement a hian management tramin soi de la cement works in Mizote kan core advantage ani lo mani ti tekro ro oma hey Facebook a hian Mizo cement mystery group ti hian ka om ve a cement mystery page kan ni chuang lo ni chu ka om ve shim an posi ka lo cheer thina an vuina no thina chu ti khati wai me te pon training an board se ka shan te pon ma se an ma ni ngai pon vai bo kan chorle ti te ka cheer thina ka lo like thina chang pe chuan chumi tak chuan Mizo te hi woodworks a hian kan thariu hian ka hria hai puchan at pol te po kan hrawanga khilai bak tong chuan thar kan ti ho kha product thade de ready made an zura hlawm box ya tam taka page on online na cha iphone until sia mi hlawm tlat me ni tik thade de win material thade de non siama a trend page customize thei niom ta kan kan duang zong te po han soi thei han cha thei niom ta kan ya khalaya kan Mizo te kan kut them thiam na ron kan potential ron chuak tak turin mai ron line ka hriata chuan alom katia thalai tam tak zon na siam sak tu ini thei don point ka hriata chuan te patop chwa zel la ka duwa kalome IKEA hi hrato nga em IKEA te pontia Sweden lampang company ko hrachi lo sir IKEA hi hemi furniture lampang ko vela siam chuk to company larber tila kan soisual kherlo nga anni po hi product thatak tak an siam thina khovel pu hian an product an thon chuaka tiang ang te khalo zir chiang ve chin ta la ru za de lien de hi pu la heta ron tel te hian in el park lo na chan tur te in tuk thei lo na chan tur te mo ain tuk che lo de ni pon enga mo chin in ve shim goal in set san khan in ram chim chin in ram dai chin kha za in market po za ni ti kha kan soi do ni chu jiri dang ten soi tur thazo kan yang isoi thiam boka admission te poron ti veng hala cha kom khomin ngal sia hello sir helaya hey ma ni lok na chong ni lo mi dang ten thiam na nei theina na ngai to nai seng sim po kha a tha ka tia tin carpentry lampang hi chu ka tui ve na zong ane ke po college ka kala hian ka mystery ve thina khum te thu thleng te min an order ka siam ve teu to ni chuan daily te point ka thok ve man ani mystery angin college kan kala hian chu wang chuan tun thleng hian ka ril ro hian kalangai na tools te ka loma power tools te hi kanina ron kal lang chuan ni mutwa rang ti khopian ka cha le thina ti hian athil thar ron chuak hi mang to lo mai la chu tiang chon kala lom a mystery bung ro te ei voinia ithil ti tum a hi chu school hon itum khani deu bera chula ya chuan kalongai to mai chu school hong tu chon engei imamo ber khai ron soi box si lova
tuna chuanin sir azirna school kha thei turin fakna kha kamama sadek bering ka ria internan hemi question ka siama han chuanin a tha mian ti pui viau lom ta mar chu azir tak tak dur kha an ni che lo wangin fakna tuna zonet tvel te le youtube le igtvel mang te fakna siama chumi chu tuna funding kamama na lai ber chu ni de ka ria khami feedback atang khan azirna internan table le tools tvel ang chi kha chu a mishing thei tur zir khanin kain tap chho thei tur ka ngai dewa advertisement so khachu imamo tho advertisement kha amai ro chu mi ba ka po chon mamo tam takila nei thei karinga kal du lo ta se an kal nam hun tur classroom te po ingai tu anga inga tin mi exam nge admission ni lak don ka thelowa admission mi som nga khan lo du ta se practical ti don se anin line thup mai don nge ti lai te chu ruam han na fel tak siama chu mi zir chuan fani mamo za te po sorry achiang thei tura ka nga ya kai chu sarkalo soilok tayam ai workshop ka siam ve at lai ko ayang lo kon sai rang ro ta khwan mar chu tuna karil ru tak choni mi som ni tang som thum bor vel de chu ka in khung thei tura ka ngai dewa zir tur khalo om ta se ti chuan classroom victory workshop ya chung le noi ang hian in ka ne ya chuan a noi lam pang he classroom le zir lai ho om na turang dewin a chung he ke mani na thona pangai ni ta chuan la in dai lo fo pon a noi le hi la siam zom thei na om boka chu tiang chuan in romana ka ril ru choni ka siam ve ni pakhat kan zo bele lok chenga monthly fee hian cheng sanga rom han dai siama chuan tharia chung tur alo ni ta ni ITI ya te a free nan zira chuan a then khata pe chuan thil an zirna hian stipend te an la thin ta mi then khat mystery tam tak chu nang po school chuak in kher big lo ta ni tuna thing mystery tam tak kan hu ho wa hi help paratang mystery zui enge mo chen an han zui nuwa mystery lo ni chuak ta anita chu lai chuan help para an tran lai an training lai pokhan lon nei char ani om zia taka chuan chu khatiang a anti thei lai khan ngatinge nangma fee choin mo hlo po nei lovin hlo nei mai po ni lovin fee choi belin in he nan ron zir na chan tur kha abi ka omem kalomesar tlai kha chan chak lai takania nia Mizote hi pakhata chonin hlawm ve hrimhrimi kan ning ka ria kan choina hianin thil kan ti tha zirna polo ni ta sel school a po afisang de ulek hian lawm mani ti tur khop kan private school kan bo tam ema po hi ni na taka chuan entirnan in chung ate lo thok taila anti sol kan lo wang thil zong kha practical de kan shil man lo ta anti sol lo lai tur chau kha kan ti tir thini chu lekhabute na theory khatia kan zirtir boga technique de kan zirtir chuan ol sam de kan lo mystery thenga ezon nan lo nei pha thenga tin a free ani chuan in thil lo ti thalo tlang puya chumi te chon ngai to na min nei tir zelta fi a khanin ke ma bi ga po a fi ngor kha chu thushan lo ni ta se thakha chunga khanin workshop a practical work an tina khanin hlolet ve thei khan nei don ni chu chungchu heng kan ready made ang chi ho kan siam chho turang chi ho hi a practical khan min siam pui ve dona chu taka chu antana a thatna turin ta shaltlak me lo le zor chotlak me lo ringot thil ka ti pui chuanin antan omje nei don lo wangin shaltlak ngai zortlak ngai kha ka siam chho pui venga chumi tang chuanin antirnan kar khata ni velte mon tho chuanin loka pelet velenga thlaga chunga an choi ang zat ve don tika chang chuan an hlolet thei chang khala om venga tikha karil ruina ka ro man dan deuni an pu Joseph na zot deu vek to ching ka sha ma se mystery mamo na sanza hi chu ka sha kumtlong yang ka boy deu top na chinai lo ja khan hobby anga du te bo khai ti ta tro thil dang dai ka lo ngai to chu mei cha hianin he frame ang te po hi siam chak ve thi na ma se khoi trang nge kan zirang chu tiang te chu class special deu te po ka pe thei ta
chu entiran kalau enroll miss karil ru chuan in entiran mi boy tak ten lo ni veta entiran in rin ni chok te lo man ta se tenan ara zaidan rongot te kan lo shrilanga tu bo man dan rongot te chuan engemo a thing no dik ve de ulek dan te khating che kha hobi anga til lo hei mania thil lo ti ve chak shrim shrim kha omta kami khan man ro te po tam tak tan chuan in inti pal lo omania misri bung ro hian in ta ka chuan film khur lo chuan in tho chhun zom theilo khopa in liam pal theina ni wangin kami lai kha zirngai kha tam ve ma chu ka kalpui tel kha ka du deuni ai zon na ta na mang mmc lawin mo ni vel cha khai ka siam ti ve thaina tur khatyang ang khapuni nei thau chuan ka lo soi me klame frame ti pei chu man ro engemo lian deu ka om lo ni point he pu Chhuantea ten an du lo an nol deu te po kan rem khom thei tu ra be sei la tiro hey amazon han ka lo en le nga la I wooden frame hi zasari is a rukte nya to vere ulu tu ka chu hela ya kamis pe puine ron so yang khan chung te po chung ai to ana ti zawa chuan I thil pakhat kan lo bel ve lo ka ni china han I funding I mamo na ber kha chu classroom le building ti vel te kha chu I nei ti khai soi ta tu ro I mamo na sang beri ti ka chu promotion fak na khani ta tu ro chu survey nei to em exact vel ngai mamo ang TV fakna hianin hei Zonet hianin kan zo chian hianin sing ni sanga tranga sing thum singlin carbor velakha aslai sa jarkhan lo ni ta chuan YouTube le IG lama hei tlema kan Mizo tuna select kan nei angchi ho hi ka zo chin hianin antenan kar khata chutiza tivel ten lo in cherta tlang puin Mizo zinga kan nei larzo kho hianin thakha chungin sing ni te sing ni sanga singli thleng de pon lo in cher hloma chu ain ang lo thu a chuan chanchin bu lampanga hianin ka bebo ka chanchin bu hi sang ngai mar chu chanchin bu taka hi chu a final kha an soi thei che lawa a uat zir khan an ti tla ta wangin chu a hun tur khan soi thei che lo ta chuan in karil ru chuan district sang a chanchin bu te wanglai ni chanchin bu lian de wang chi te kha kar tin zone de ta chu mi lai taka te chu a chanchin bu bi ka te chu zir chen de polanga yang chu an soi tan chuan engtia rei le amount ang zong in soita la engzat nge imamo hei chan chu kan jury ten kha an decide tur kha ni don sia noi khatle singa te chu omta selang chuanin azirna hun chung tur antinan kumina te chuanin class hong turin ala laklo to mai theya kum thar tira hong thei turin tuna fak chhautai la engla loin pi pretai la chumi turta na chuanin anoi kha singa te chuanin alle peka englo turta na chuanin azir tur kha engmozat kha fakna tang anron omman thei kha ka be sei deuni engele kan jury te kan pe mai thei nge amamo ang za thi in thashung ma mai mo ka shelawa pu chuante it kei ma chun ni mal tak chuan ithil ti hi mitam tak ai zon na siam thei tu tur mizo thalai na zong tam tak te hai to na po MPSC chuan group B la dona mi sing khat le sanga thala I main an application an the lu tani chuti khop chuan hai graduate level kan te chin BA BSc level apo na avan line ithil ti tur hi a that ang ho ngai to chun ironin thashung ma in ka hria khalaya advertisement tan chu poisa ron deal kha chu thanem kan ngai pui chenga classroom student te man turang chen tan hai grinder kan ti te zero cut na machine ne ang chi te kai soi tel du lo mi ka ti kalo soi bel lok thengam tun funding big hen chon ani na ta ka chon min khami thleng tur khanin min dai che lo ne chu antinan zirlai pakhathian ani na ta ka chonin cheng sing manang hu vela mamo a zirlai pakhat englo turin chuan zirlai somni galak chuanin noi sombor vela ngai ta zirlai pakhat khanin omje chuanin randar ngot po mi somni ga nei chuanin randa somni ngaya chuan ara somni ngai tu bo somni ngaya tikhan in man trom tir chuanin zirlai ta na hetami alo nga chung khanin anu fual don se chu tak chu ni ka han soi chu ka sang la tu ga tun bi ga ta na chuanin azirna kha faklar pho ta kha chuanin chumi mila lakal chho chu ka ril ruk deu ni sir he ta zirlai la bil ve de tan khoi phegajon ara po kha atlo violo mai theita khang ang neu kha ke chuan ka jury pui ta hian kan ngen pui chenga khang ang azong zong chu thei lawanga thei phe chu ma ra chu ara ti te noi zol tor ka chu ngai to pui tha ka wan ti em kalome sir kan pom tlang em no thavia win ka sia a fee zo ka ke ka ril wala om le dewa
thleng sanga itita atira chuan an han zai chiat te khatiang zong kha chu om ngei dona engemaw expense kha a om dona ni an zirna wang kha chu wang chuan mi kum khat zir to thiam angvel kha thlathum hnuwa chuan mistri ang tluk deuh thaw kha ni chuat thei dona chu wang chuan thlathum chung fin choinga a thalina tang chuan in thiam dana zirin fin choi to lowang te mo than ti theila an tha kha I chhor don thowa I khalai te kha kan lo soi mai maya chuan tuna puro siam soi ta kan khan in thlashung lu tuka I PR kha chu tharenga amaro chu in thlashung lai kha enge chan chia ka shelowa mystery bungro I mamonga classroom siamna I mamodona advertisement te poi mamodona avai khan dailo ma se mi somni la ki tum chuan ara somni ger khala ka ngai lekhang ngai ngal lowa ara pangai lenga tubo pangai lenga arwalin mi pakhatin an hum vek don lo aran man lain pakhatin tubo lo mang venga tikhan I student za che zel kha material kha lekha ngai khel lowa chu wang chuan kan jury pui ina nuai khat sing riat te chuan dai kher lo ma se enge mo chen te chu alei theyang a ti kha chu ka pompui khop mai hlawm sir ale kan pom tlanga imungei tura po beisela tero ale kan lome